THANTLANG LASI le PASALTHA AIHNIARA then thumna site luang bok chuan ani take chal thiang em ni kha keipui ngonga kuwa choi kang tu kha alo ti ha a man kungi bok chuan ninang le ani chu keipui dula sa tu anti ani lom ni alo ti vata sha to na chu nui sukin man kungi chu amit Mizo a nangberin ishia chian lo chuan kan va hrebi kom lo ve alo ti fiama site luang a chuan AIHNIARA ani lo mo AIHNIARA anti tlatin ka hria AIHNIARA po hi a u le a pa siar kan na thlamon pui don khope ati a thian leng an thanem boka AIHNIARA le chal thianga chu an om ve ti reng an hrelo man kungi chuan AIHNIARA ani oi kanu kadu theilo ama ani ti hre hau lovin khami tu khan tong ka lo chia oi kei zong ka zak e mai ati chula site luang bok chuan nui huwa huin chu kan PASALTHA tuai tir chu engma hreloin ilo chu kha man pek ani mo kan chalte na hriat lo chuan kan tual thu a chemayang kati ti in alo fiam zuya man kungi chu a sen tron trona a hoi chua chuan kil khata AIHNIARA le chal thiang alo thu dun rial awa hmule phei chu ameng khup zal zala sha to na chuan kan fiam thu ta hluaya kei ka ngai a tha thei tlat lo mai ka ti kan khual ran ngo zong te hian kan thinglam moi tu man kung hi min chu sak dai mai ka hlau e mai lalf pa meu to na chuan kan tang zo du om si lowa khoi nge min chu sak takin angai om don e mai ka han thut nei hial tiang tin man kung i bula chuan a thu ta ku ka man kung i chuan aban bula lo chum tai tein oi u hrang to na chu iti om ang lo e mai keini mei thai fanu ve mai nam chom le ngal lalfa patan chuan kan mi che e mai alo ti ve vata fiam thu mai ma ni se an fiam thu chu ataka thleng thei ani ti an hreveka man kungi chu nam chom mei thai fanu ma ni se iai om lo tur khopa mel tha le nun ngil a mel thatna an soi ruala a tei mak na le a felna hoi hom na te soi mei rual lo ani miau mai si a chumi zana a inleng te zinga kil khata lo thungoi reng chal thianga ngai chu angam thei tlat lo mai leng not ar a khuang thlia man kungi inleng te po chuan zolbuk an pan ta sap sapa mi khwal buan tur an om boka thinglam wal ro te chuan zolbuk thlen thuai an ngak lel kher mai zolbuk chuat ropui hnum hlupa chuan tlangwal te chu an thu kual thapa an mi khwal te po inti vai zat hian an thu dak deuh lar a upa lian hrimale ai thura te pathen khat te pon in buan hun ngakin zolbuk thimlai dewa chuan thut mun an rem ve thapa wal upa sai chunga chuan kheile tlangwal te an hokim thokhat ta boka kan khwal te po ron kal chaw hle ma ula kan buan ve rengang chu a han ti dap dapa sai lo lalfa pa sang ber chuan chapo le in ring tok zet hian ni te tuke khwal chu buan ngai kan ni alom tuklo kho PASALTHA vor thei in om ani ngat chuan sela ka choi ngam sake alo ti pung punga sai chunga chuan chule kan hretlang mo tuklo kho PASALTHA suak lian vor thei kan om ani chuan tuklo kholal fapa sang beran sela a choi don ani chu khonge thinglam wal buan sak te kha han che tak tak te u khai lo chuak ngam in om don na nge ti in tlangwal te chu a han chau phur sala tlangwal te chu an phu suawa in buan na tur zolbuk chuat lai chu zu olin an thu biala mai pui chepal belin an phur tlang kher mai ma se tu ma buan tuala chuak an om tlat lo thunga kina chuan pathloi site luanga alo pen chuaka khonge keima site luang puya kan che tak tak ange o tia puan ven soi chingin tuklo kho PASALTHA suak liana ma chon chuan a han ding eu pewa suak liana chuan rum zeta melin buan tham i om meong mo kong thalo inai pha hlo da ange alo ti a
side luang chuan ani ini kan ni mayang chu tia nui vurvurin suak lian a puan ven tlang chu a chel ve chata suak lianan a puan ven kong a chel ve chuan side luang chuan azalutuk tia nui uarin suat laia chuan ratlan kual ta chiang maya suak liana ngai na hrelo po chu ading ka ho mai tlangwal te po an ho in an lo nui hlua a then chang lo tum tok la bolo hlim pui phiana side luang chu a ron ding hnai le ta a suak liana puan ven tlang chu a han chel le tarana suak lianan a chel don ve le chuan ngoilok tin suak lianan a chel na chu thlain a zuang le ta tora tlangwal te chuan an lomin an nui le ta hlua suak lian le lalfa pa sang berate zo khuwa pasal tha soilu ta te ero an nui ve thei ta tlat lo mai suak lian chu sang beralama chuan a hoi zawa sang bera chuan mit main alu alo bungeta chu in biak rukna reilo te chu AIHNIARA chuan alo mu mai ho lo ve thung side luang chuan suak lian kong a chuan a han chel le tarana suak lian chuan chel ve ta mai lo chuan I in ring mo ati chang khola side luangan ka in ringe ati rual chuan arang lutuka akong chelin a hnung lama bangdeng dot khop chuan a han vorleng talopa side luang chu aji trola a tho chuak thei ta ho lo mai tlangwal ho chuan an boi som hal mola zolbuk nuiri chu are thapa thinrim ha chang thial ri bap hria tur a om tlat suak lian ero intivei zathian avei thawa tunge midang lo chuak le don cheu ati khur le ngal thinglam tlangwal te chu an ngoi thuak mai bok si lalfa pa sang ber chu lo tong ve le in ka pasal tha thapui tho pui tu tur thinglama hian in om na nge aron ti le chia chu zolbu ka wal rol te chu an ding ta suau mai le wal upa sai chunga chuan boruak om dan dik lo tak chu heider thei ani to lo ti po a rhechiang hle a ma se wal upa ani angin an khual te chu thataka ti ram tulin a hresi khai naute u thu thale tor ule kan tuk lo kho pasal tha zet zong achak na ngiang mai zan in atan chuan du tok ri phot ila kan khual te po an la cham don zowa zan danga thathar nen kan la in buan zok don nia ati dam duama zo kho pasal tha sang berate ron foi tu chuan e khai thinglam wal rote in zam tamayem ne thantla a buan tur em po in om lo zuk nia deu so deu takhian atia lalfa pa sang ber po chuan tongkam adu tuilo zom zela thinglam wal rual dol zorin an zore an lanu te po sang beratona dol zorin an zor nge yang le atile peka suta zet chuan tlangwal te khap betu walupa sai chunga thinin atuar talo ole naute u ron suakula kan khual te hi han buan le tapau cheu ron suak in om lo chuan keman ka buan do ne ati chang ta khol mai ta zet chuan tlangwal som rual zet hi an ron suak rual thuaya AIHNIARA pon din chu ave mai hi atuma ma se asiat mi aloin abula a u ai thura alo thureng chuni in ai thura chuan aban reka chelin alahun love ati votreya AIHNIARA po chu thatakin athu vele maya tlangwal ding chuak te chu walupa sai chunga chuan a en kwal dana chal thiang chu kokin tlangwal lo chuak te le midang kha chu lo thuri ta ula mikina in la in buan don nia atia zo kho pasal tha soiluta zupui rui chuan khonge tuklo kho pasal tha suak lian a buan ngam an om lo aniange keital chu mi buan ngam an omang chumo khonge in pasal tha ai thura te kha an om tak ti in a hoi kwal vula sal thiang chuan pasal tha ai thura kher ko ngai lovin heta hi chal thianga ko me alo tia soilu ta chuan nawa ma nilzuar ini elo atile ta a walupa sai chunga chuan
khai kan pasal tha te khan tlemin tongkam uluk deuh te ang ukhai tlangwal te kan in khap seng lo hlo da ange aron ti sang ve ta tuklo khuwa sai lo lal thang chi na fapa sang ber chuan he kan wal upa thu soi du dan mai chu sai lo lal khuwa le tui pasal tha te i vo ngam elo aron ti ta phiar mai le chuta zet chuan boruak a thadon lo na sa ti hria in upa lian shima alo ding chuak wata ekai du tok te u zan inatan chuan khwal buan kan du tokang tin nang ni kan khwal tha te po zolbu ka ria ve ngot zong amoi lo ve thinglam lal rang chuana upa lian shima ina kalo thengang cheu tlangwal te u mutor u khai aron ti ta a sang ber chuan chuti turem ni don tlangwal kan ni a zolbu ka zalve mai chu kan ti om anialom maro chu upa mewin iti tlat te chuan kan hial nang le ti in upa lian shima chu azui pei ta tuanga chumi zan la la chuan an mi khwal te che dan le tong du dan chuan khuwa adeng chuak rang kher mai lal rang chuan a beng a thlen chuan lal rang chuan a chu a thin ri ma se lal pahni thupe kenga local ran ngau zon tum ani sia kut han tho em chu ni in a thabik box silo a thin rim lutuk chu ha chang a thial tabap papa midang hovek nu chuan ai thura chu rang chuan a hril angin lalina chuan ala thurana rang chuan a chuan kathian ai thur nangla chu iwang lai aliam tan ani tareng mai sia kan pasal tha ai hrang le kap zama te hi sa le ral ma duai lo hle ma se in buan ni khuwa kan hoi zau ngam tatlat lo mai hi lunga vai ru riau thin renga ka hlo ruk ang nge in tuna chuan atakin kan tongta tuklo kho pasal tha suak lian chu han king zo om kan tlangwal te a hian an om rengem kap zamala chu in buan mi ani der mai silo ai hranga chuan ater phabikin karing silo ati chara ai thura chuan buang ban char hian ai hranga nen chuan an in buan tok viau ta ve ang kan tlangwal te zinga chuan suak lian han phoi thei tur om an om ka hre lo mai ma se kan rol thar te zinga ero an om mialin karing ani atita a rang chuan a chuan ai thura mita tak en kalin tu a soi na nge ni ang ti ngai tu in angoi wangwanga a hre chuak ta anui ta vurvura ai thura chu enin i ringa mo kanawa chu kalo hra chiang lo hle ani don chu ati vongvonga ai thura chuan ka hrelo le anin bei tok hle tura ka ngai ngota ti chawin a changa lal rang chuan a chuan naktuk zinga kan khwal te chu kalo bia ange naktuk zana lal muala khwal buan nei turin atita a atuk zing khuwa alo war chuan poi hai om le lo ngai vena lal ina chuang kai tlang au pa chu an mi khwal zo khuwa pasal tha soilu tale tuklo kholal fapa sang berate pasal tha suak lianate ko turin lal rang chuan a chuan atir liam ngala sang beraten lo thlen chuan zupui tuitling alo tul ngal wata reilawa an kai ngal chol nge a zanlama khwal buan an thu thu alo hriat thu in lal rang chuan a chuan bul a han tana mi chapo sang bera jing zu tuitling rui thi sen lum chu atong huai le to khero mai lalpa ni zan khan i khotlang wal te hian ka pasal tha suak lian hi zu khan buan ngam lowale avor thei in om chuan ka sela ka choyang ka ti pon ron pen suak ngam reng an om lo chu mole tuklo khowal rual te chu ningat se pon fen ka fen tir vekang ati tu na rang chuan a chuan rem changa mangin ani chuan zan ina lalmuala hian kan ti thali adon emni ang atia sang ber chuan phur farhan hian te reng mai maro chu buan tuala ron suak ngam an om le ngut emo chu ati le khera lal rang chuan a thin a kher thin zek kher mai
in sum sham in ado kwal zela a chau phur ta sar pher mai a topa chuan khual pathum te le thinglam tlangwal pathum te in buana an ti tluta a chutia lallai ka puya an ti lai chuan nula le tlangwal lalmual lampana ron in chom chho hi sangbera chuan a thlir renga pasal tha suak lena chu ko muin hu nula zet khuzong tuklo khonula te khum zo tu ani ngat mai hei nge hi ani don hi ka khuanu samsui nge chu ti in salthiang le man kung te ron chho chu a thlir dewa lalmual an ron thlen chuan thlifimin man kungi beksam a chem leng siau te asamin a hmai azar zat a hui kian puak ruala a biang sum tai sen chek lo lang te a ke pen zonga a chon no ria chu mat lo lang thin te chu it faran hian amel tloka a chillem ri khol pa chuan hei zet zong van chung nula te le lasi nula te pon an thi khial ta ve ang thatna le moina tin rem khum tu zukni ale ati suak luaya man kungi ten lalin an ron thlen chuan leika puya lal rang chuan ate lo thutna lam chu ron panin lalpa kanun kan wawa sakhi thang ka kam ve e atia sakhi a ok ve te miala lal sabar ngai lo ti taka kan nei ve chun tal ti in lalsa ka ron kenge ti in a em phur chunga tang chuan lalsa tur chu a khai chuaka lal rang chuan a chuan he avalom dang dai ve mole nangli le zel chuan angai lo wasin chu lowa thang oka te chuan lalsa a ngai hlei nem ati zom zata man kungi chuan sa o lo chu sadang kan nei ve ngai bok si lowa kan nei chun tal lal hian ei ve ro se ti in kanun miron tirani ati le maya lal rang chuan a po chuan ani take in hetitlat thina in midu sabna azara in lal ni po anuam thine inu hne na chuan kalom hle ani ti han hrilang che o ati ve ta a sangbera chapo le zak thailo chu lo in rol watin asa ai ma hian akeng tu hi ani ei chak omni namchom nula ni oma moilo ini e sai lo lal ngat nu puyatan I thadon kher mai ka ti alo ti a abula ding chal thianga thin a khai zak mai athin a phu zoi zoya ati man kungi zakle thin rim mel chu a sen tron trona engma soilowin a in hernala kal atum lai tak chuan abana sangbera chuan a buan thuta mel thate tu chuan nge mo hetiang renga khuanu vo bik ni tura lo hring chele sai lo lal fanu ianga moi ini asin atile shama lal rang chuan a pon chutianga chapo le zak thailo lutuk ani alo ring bik lo aniange makti in aka ho ringota man kungi chuan akuta avon na chu thintlak mai hi atuma ma se sangbera chuan ngel zeta chelin alama chuan apot pathuta man kungi tlutur chu akat phei dot dota sangbera mala chuan avathuta hluai mai sangbera chuan alo ku ngal chonga man kungi chuan tal chu atumin a thei angin sangbera chu alo nam ve boka ma se mi patha zong a hne mol silo chalthianga chuan man kungi ban le lama chelin a han phi tho lopa ama lama potnain khoi lal fapa po nila ka thok ve trek chung chuan thinglam nula te hi inom imaka I khoi karem tingai lowang ati chang khol mai sangber chuan a mai chuan namchong tlangwalin sailo lal fapa ka chawe iti elo ti pa in chalthianga chu a hnek ngal bur ra chalthianga chu a let topa ma se ranglu tuka thole ngalin tuklo kholal fapa sangbera chu din sil ngalin a honga tak arek ngal chata pasaltha soilu tale pasaltha suak lena chuan chalthiang chu an lo chel ngal wata lal rang chuan po chuan khai chalthiang mi khual an king ngai love kal to ro kan khual tha te po nula fiam dan chin tok a ngai e alo ti wata chalthiang chuan atha tha in ka ti pal ani e lalpa
hei kapan ichem tur a cher kha a zo to a miron tir ani e ti in a ipte pui atang chuan chem hriam hlai hlep hlop hi a ron phor a chal thiang le man kung ten luka an kan lai chuan sang bera chuan kan tlang wala chu thir deng fapa lek mo i lo ni a sai lo lal fapa ka khinge te mi han ti chu ni ati le a man kung chuan chal thiang enga ma ngai du su i ho wat zok te ang ti in chal thiang a chu anam chuak rok roka lal rang chuan a chuan sang ber ka khuwa thinglama hian nang anga mi za lo le ka hma a khatinga nula khoi ngam kha an la om ngai lo asin ka in chhunga le ngal ka paidam theidon tlat lo mai ka ti arangin ka khuwa hi chu asan wat ula a tha ang ati chang ta khol mai zo khuwa pasaltha soilu ta chu ameng phar on ona mi chapo tlang al sang ngang mai nam chom in za thum lek lal mai mai ma a enge ma za tur om le in za sari sai lo lal ngat vapa sang bera kani hi alo tilet ve sala rang chuan chuan ani ahnu in kho in za sari poi ral hlawa thlang wang atla in ti sai lo lal te chu idu thalin vapun ta che nam chom fa dai lal chak dai do tu hian ka hlau hlek love ti in sang bera chal silo chau chuan nai ke ko ka amel ta khur mai chuta zet chuan sang ber chu azam ta deuh aniange ba deuh nuai hian i chou ani chuan kan ho huna kapa ka han hril thadon nia i chou chu ani ang ati chuai raya rang chuan a chuan ni ro se ka chowa ka chou chuak molang he ka khuwa le lal ina nge hian ka lo om rengang kal hal nal ro ati vin thaka zo khuwa pasal tha ver ther zet soilu ta chuan e khai lalpa chu em chu ni lul love in beng dai sham la zo khuwa le thinglam te chu chak dai dawa kha u nau kan ni ngai khamo kan na wo hi alano pang em atin ni kan zo khuwa lal tial boya farnu fa alo ni le zel nen kan lo in u nau zual theinana thinglama ran ngo ron zong tareng kan ni a in mel huat zonga thutla chu a thangai love in beng dai sham te khai chu thu lova khual buan po kan lati hlei nem le ti in lal sang chuna chu ave thlem ta zoka sang chuna po chuan lung oi zan lo chung hian ni ele khu u nau chu kan ni alom chu wang chau po chuan ka do ram che u kha ani a waw sam lo ang mai in pong tual mai si a ati le khura sang ber chuan in ti huai lui ramin ani le lalpa khual buana chuan mi chau zan lovin mi ho tir theinan chuan lam isiam ta jok em ni le alo ti ve khawa rang chuan chuan chau lu tuke chu tiang te a mi han ti chu a tha alom zan in chau chu in ria le ka phal sakang cheu zan ina kan choi to ang khan lal muala in buan tur ani ang in saklo ani chuan azana zanin in ho ngal wang tur ani bokang ati zom ngal zata sang bera chu nui le vurin ani le lalpa kan sak ani chuan ni china nula kha ka hon mi phal sak ve ani ang chu alo ti le khawa rang chuan a chuan ngai tu chiang manglo hian ni te renge in ngam ka ngame ati ve ta tu na sang bera fin kherek chuan lalpa hei chau ka han rot le te ang kan nulai kha ni chin khan tlangwal khan a in ti hau riang maya ani kha in buana chuan tel ve ngei ro se buan pui ka du ani ati le a rang chuan a po chuan ni tuke an thian dunin an tel molang alo ti a sang berate pathum chu an thlen in lampanin an tin ve ta a an kalpa chuan sang bera chuan ti fu hi a han in ti khopa zan in chuan thinglam wal ruate kan vor sing ol ngei tur ani ang chumi nu mana an nula hmeltha chuan vor thinglam pangpar ngei kha ka hon bok don ani a sailum pakhatin sawa pahni ka per thla thei reng don mai ka ti in anui hok khoka thinglam wal ruate khachiang ngat se zong limin anui hok lawang le
mi khualte kal liam hnu chuan hrang chhuana chuan tlang aupa tirin ai hrang le ai hniara tirin ai hrang le ai hniara chal thiang le man kungi te chu a kau tir ngal vata an lo thlen kim hnu chuan thil om dan zan lama in buan turte a chak lo an ni chuan man kungi hon an tum thu te nen lam a hril lewa man kungi chu a hlau thongin a zak kher mai ma se chal thiang le ai hniara pasal tha ai hrang ate chuan thlaphang lo tur le ngai ngam taka om turin an hnem mol mola an mi khualte zia le om dan kim chang rang chuanan a hril kim meu chuan an thin rim ha chang an thial bap bapa zan lama chak zawk ni ngei tumin lal in chu an chhuah san le ta hloma tikhan thantlang LASI le pasal tha ai hniara then thumna chu kan lo chiar zo ve le ta